Awle vawiin hi March ni sawmhnih sanghnih sawmhnih pali a ni a mahni khan ah chhungkaw chaw eikhawm kan nei a kan inah khan chhungkaw chaw eikhawm an ti la ka nute unau pathum hmeichhe pathum te kha chaw te kha kan han eipui a tihian khami tum khan kan lai ih dam veng lama mi hi an chhungkua an zin lai a ni a ah hmun danga an zin lai a tel ve loh avang khan hei an rawn haw a an zin kan in lamah helamah ti ve ang u tiin a faten ih chaw eikhawm an rawn rawt ve leh thung a tah chuan chaw te an han eikhawm leh a kim lo viau mai la ah an tu leh fate nen ti hian a theih ang angin kan han ti khawm a ka nute unau hi panga an la dam a hmeichhia pali leh mipa pakhat ih hmeichhia pahnih hi bawrei lamah an awm a mipa hi zamuangah a awm a chuan a dang hmeichhia pahnih ka nu leh kan lai zin bo ka tih a kha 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 Aizawl lamah an awm a tiang chuan a faten ti hian ih helamah chaw ei khawm ve ang kim lo mai la a hmeichhia ah te bawrei lama awm te hi in en damdawi tlanin ti mai ang mizo tawng takin a rawn chhoh lai a ni a zirtawp ni maia haw thla leh tur an nih avangin an kim lai chuhin a theih ang angin chaw ei khawm ang an ti a khi uma zualte nupa chhungkua hian min lo dawng sawng a tiang chuan an unauin tan te Uma zualte unau te an nupa an chhungkua in tan an lo la a tikhan chaw ei te an lo buatsaih a an tlai nghe nghe a keini phei chu hun hemi ni hian tih tur neuh neuh kan nei avangin kan kal tlai a an thlen phei ve meuh hi chuan chaw dawh hun kha a ni nghal a an tikhan chaw te khan an ei nghal mawp mawp a tiang chuan video pawh a hmuh nawm zawng leh khatiang zawng khan kan rawn ti lem lo va a thiam pawh kan thiam lo va. Chuvangin ih thlen hnua a remchang ang ang kha kan han la nghal bawrh bawrh mai a tikhan a la tu te pawn kan thiam chuang lo va kan la che nasa a en te pawh hrehawm a amaherawh chu tu leh fa te kim lo mah ila eh a awm ang ang te an tih hian kan han ti khawm a nuam kan ti ve viau mai a kan hlim ve viau tho a tiang chuan hun kan han hmang a ni engpawh ni se kan video te hi a hmuhnawm dawn lo a amaherawh chu keimahni tan kan nu te eh an dam lai ti mai ang a then hi hrisel lo tak tak te an ni ve tawh a tihian an that lai ih te hlimthla te tihian kan dah thatna a ni nghal dawn a Lallianmawia Pachuau u te chuvang chuan eh a remchan dan ang angin video hi kan han belh bawm kual a kan han phuah chawp kual vel a ni engpawh ni se kan video te hi ti hian dah tha ta ila aha lo thlir duh te kan awm chuan kan lo thlir zel ang a tha awm e. Hei chhungkaw chawikhawm kan nia Dara te nupa Darluna te an nia hetah hian Uma Zuala te a inneitu te hetah hian Uma ami Mam bai umm leh ruat feli umm an nia chuan helai hian catering hei zau eng kha ka theihnghilh leh aw catering dam veng dam veng nge veng hnuai aw dam veng ten min lo siam sak a umm a duh tan a dawr theih dawn a ni tah hian vawk vawk thau vawksa. Arsa hei hi eng nge zik lum kau a ni lo aw zik lum chang chawr a nia ka thleng tura kan dah nghal nghe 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 chuan hei hei heng te hi a nia ah zawng tah te mai te savun bawl te purun purun hnah bawl te chuan hei hi eng nge hmarcha umm hmarcha tui ang. Hei tian thil tui lampang eng eng emaw a rawn chhawp teuh a ni. Thutna hniam duh a ka thu ve thiam lo kei chu. He lama te hi hei an thu a marthi te. Hi tram tawh em tram tawh maw ehe. Hi lamah hian a awm bawk tur a ni. Tichuan hei chaw kan ei mur mur a tunah hrih hi chuan saw saw lamah te sawn chaw an ei a tihian helamah dar luna te chhung kan tih tawh kha chuan helamah hian ka nu te ho in chaw an ei bawk a heta Mary hei Ruatfeli hi Matei hi a pa hei a hnung ami saw a pa ania Uma Zawla fanu ania hei hi an nu ania chuan umm kan nu te leh ka nau umm an awm bawk a chuan tihian ka nu chuan hei ka nu te unau anih hi umm nu te unau ania chuan sawtah sawn saw chu aiin a awm bawk a ni umm chaw te an barh a ni tikhan nakinah chaw te an ei kham sela an rawn vlog chhunzawm dawn nia. Hei chaw bawm a rawn kal a. Ti ve thlap ku tawngtai ve thlap mai. Tawng vak ngai lo tawng tawng chu a buai thlak mai mai. Hei Marthi nih hi tunah lo zuang ang umm a zuang thiam ania Marthi chu fel ania. Hei heta mi hi ka pa hmangaih zuala ania ah hei kan chaw eina in neitu chhungkaw pa ber a ni unau zingah cousin kual zingah chuan ah kan pa kan pu kan pa kan u a ni. Mate. Hei hi hei pa Eddie-a papuia nau a chhang chiah a ni kan kawm lawk ang aw ka ni nia ka ni ka ti mai ang a umm umm. Ka ni nui suh ale khawi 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 aw aw rawh ka ani chu nakinah ka ngai lo nia hei hi aute te a nia hei api te nia chuan he lampangah hian kan kal phei anga. Helai hi hei a rei te ruthi te a pi kimi te a pi te hei an awm a chuan helaia thu phone khawih mek nutling hmel tha deuh hi ah ni zai te hi a ni a Zaithanmawii a ni a ani hi ah Mizoram Paragliding Association a ah hruaitu. Hmeichhia hruaitu ni thei ngat hruaitu ni pha ngat a ni a a bawn em em a ah amah hi tun hnaia ah rawn lar tak mai eh Saitual naupang Samuela khami zuk a hmuna zuk hruai a. Ah chutianga zu kai hruaitu kha a ni a aw a hmel te hi tha a nia phone ah phone aiin hei eh khami video ai khanin a takah tha a takah tha daih zawk a nia aw chuan party bye bye rawh le ah. Mampuia Alexa leh Gabriel Alex ba bye bye rawh le bye bye rawh Alexander Mate Ruthie te bye bye rawh le aw an ni hi kan chhungkaw model te pahnih an ni hei pate te hei hi nu Julie heta mi hi tarmit vuah hi pate te nupui hmangaih em em a ni. Hei ka hmangaih zual a ni a ni tha hi tunah ni tha hi kan kawm lawk ang i chaw ei te i chaw ei kha i puar em e puar lutuk over a lot eng ei hmeh eng sang ei hmeh. Awle hetah hian ka ni te pahnih an awm a. In chaw ei te in puar em? Hai keng rawh. Aw. Eng eng hmeh kha hei keng rawh. Lal thai te hmeh ngai lo hlir sa kan hmeh. Awle tunah ni thai khan min lo chhang se eng sa nge a hmeh tih te a puar em tih te a chaw a thil ei kha a tui em tih te. Overload hei lai thle bur in ka ei a ka puar khawp. Mai. Aw. Chuanin tunah ni zai te zai than mawi var te kawmna kan nei ang. Var te zai than mawi tunah kawmna tawi te kan lo nei lawk ang a. Ih. Sap sap kan bulah thu a. Aw sap pitar sap pitar. Aw. Hello. I puar em? I puar em? Aw puar e. E a tha. I ei teuh em? Ei teuh ve. Ah. Awle tunah ni zai te kawmna tak tak kan lo nei tawh ang. Ah kha kha engtin nge Samuela kha engtin nge amah kha in hriat dan tih te ah in hruai dan i khami in zin kawng vel kha min hrilh thei engem a hmasa in. Aw Ahh Saituala kan thianpa Malsawma fapa nia chuan hmanah a naupang deuh lai kum kua nge kum riat a nih lai khan mawm ram tlang mawm rang tlangah a rapel tawh tih kha ka hria a anmahni pawh ka la hmu chuang lo a chuanin umm ka rilruah hian paragliding a hei mi chher chhuah tur. Hi ka ngaihtuah ve char char thin a, mahse chutiang angin hei sum leh pai te a awm lo a harsa a, a chhan chu paragliding hi sports man to deuh a nih vangin chuanin ahh ka rilru a awm tlat a Samuela hi leh hmeichhia pakhat Rinsangzeli ka hnan veng ami a ni ta nula kum 23 mi hmeichhe pilot hi. Kei lo hi pahnih nge pathum vel bak an awm lo vangin awm belh kha tha ka ti bawk a chuan ka va be ve ve ta bir building ah in training duh em ka tia an lo rem chang hlauh a chuan kan va kal ta kha a nia tih vel a ni. Ih chuanin khami a thlawh tan dan te engtin nge khang vel in guide dan in guide dan tlangpui kha min hrilh thei ang em? Umm. Samuel a hi hei ram pawn a la zin chhuak ngai lo ni vangin ah English medium school naupang mah ni se sap tawng vai ho in a sap tawng an sawi te kha hriat thiam har kha tia tirah kha chuan chuvang chuanin training ground ah pawh ka awmpui char char a chuan theory session ah ka thutpui zeuh bawk a ih theory session ah te khanin sap tawng hlir an sawi vang khanin. A lo hrethiam lo a leh a lo naupang bawk a chau thin a chhunah an training ha thil tuk avangin a lo mu thlu thin tih te kha ka hria chuan ka va thutpui ve a leh thei ang ang te kan leh ka leh sak a chuan zeli pawh hianin a theih ang angin a ti zel a chuan ahh training ground ah ni se an pahnih a an training rual avangin tikhan ka tlanpui a chang leh thlang lam atangin ka lo thlir a ahh instructor ten a chang leh an tang lutuk a vai tawng ten an lo tawng leh thin a. A hrethiam lo a. Kut dah chho rawh tih te kha vai tawngin an sawi a, a hrethiam dawn silo kei Mizo tawngin i kut ka dah chho rawh i kut ka dah chho rawh te ka lo ti ka lo au a hei ka aw pawh la chhan vek hi hritlang te ka kai pha hei hmel pawh sunburn vek keimah kha va training tha leh ang chiah ka ni mai tiang khan chuan glider te kha ama ama tawk kha a awm lo a ama weight a a zan em avangin a rawn put chho leh char char ngai a khutah mawng atangin. Khang te ka zuk put chhoh sak a chang leh a changin staff a zir dang ka tia amah ka put chhoh tir bawk a midangin an pui bawk a ka tiang te khan tia kan kan hah a amah pawh a hah a ih chawl te a duh thin a ground training a neih lai pawn a nu zai te ka hah lutuk ih ka inbual anga ka mu dawn a tih pawn vawi thum tal ih i pawt leh phawt tur a ni te ka tia tiang khan thu awih lutuk a. Ih zing thawh a peih loh te pawn ka kaih thawh chuan a tho nal nal zel khatiang khan amah hianin a tum ve em bawk a leh hlauhna rilru nei lo hrim hrim a maw chuvang chuan a hlawhtling a nih hi. Kan lawmpui a hetah Mizoram lamah te a chanchin kan lo hria kan lawm em em a hei ah Mizoram mai ni lo India ram India ram mai pawh ni lo khawvel huapin tunah hianin a lar tawh a ih hei inzarah hetiang. ah naupang ah eng engtin nge naupang chen fak awm tak mai a rawn inchher chhuak thei a kan lawm em em a ni Mizoram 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 hmingin kan ti teh ang Mizoram aw Mizoram aiawhin kan lawm a lawmthu kan hrilh che u a ni a ka sawi duh a ni. Pawh ka lawm e. Aw. Ka nghak reng che Mizo naupang an zah ngai lo aw i ti tha lutuk. Congratulations. Enjoy. Enjoy. Ah, Semu. Champion, congratulations. Yes, Paragliding pilot hmasa ber vawi hi a first flight ania kan lawm em em a ni tawh. Tichuanin he lamah hian padar luna te an awm a heta mi padar luna nichinah khanin a hming kha ka lo hre sual a ka tawng buai nuai mai a pate te ah ka lo tia padar luna a ni P C dar luna a ni lianhmawr aw hetah hianin ah padar luna nupui a awm a. I puar em i chaw ei te? Puar khawp mai, catering a tui kan ti. Umm a nih leh nupui kha Nuteli kha i chaw ei te i puar em? Umm puar lutuk. Eng ei hmeh? Sachi tin reng kan hmeh. Awle. Umm hei a thenin a thenin hei kan chaw eina hmun te an ti fel a. Nuam kan ti khawp mai chhungkua kan inhmu khawm a tiang hun te hi a thleng zen zen lo a Pathianin damna tha te hriselna tha te min pe a kan lawm em em a ni. Kan nula leh tlangval kan chhuan kan nakin a kan la chhuan em em tur te. Helai hian naupang kan nau cute deuh deuh te an awm a Marthi bye bye leh rawh le ahh Marthi hi nula ania hmeltha si Mampui te Mate te. An ni chu hei tihianin an infiam a tihian lo infiam rih se hei a nuam kan ti hetia chhungkaw inhmuh khawm hi nichina ka sawi tak ang khanin a thleng zen zen lo a tihian hun lawmawm tak hun hlimawm tak kan hmang ho thei a. lawmawm a Pathianin min hruaina zawng zawngah Pathian chungah pawh kan lawm em em a ni hetiang dinhmun te dam dam taka thleng thleng thei a min siam hi kan lawm a ni hei papuia changtupa ber a ni.